Par ke bali, ziaktu Chhante-i, chhiartu Chhante-i, College ṭan ni hmasa ber a ni a, muangchangin ka insiam a, College lam pan chuan ka kal a, hmeichhe pakhat hian ka hnung aṭang hian ka tukhumah min rawn beng dawt a, min tlan pel nghal. Cher chhe zet, hmel en reng reng pawha cheng tam ak lo tih hriat, min tlan pel zut a, ka hmu chiang hman lo. Muangchang chuan college lam chu ka pan ta a, college ka thlen meuh chuan an lo tan der tawh. First day atang chuan ka tlai nghal der mai. Zak tak chung chuan luh ka dil a, Miss, may I coming? Coming, coming! An tam ngei mai. An lo thu khat vek tawh. Thutna tur ber pawh ka hre lo. Ka zak lutuk chu tlar hmasa berah ka thu ve rawi a, ka bula thu chu tunge a nih pawh ka hre lo. First day a nih avangin class pangngai kan la chiah lo va, semester chungchang te a sawi a, kan miss chu a chhuak nghal a. Ka sir atang hian hmeichhe pakhat hian min rawn beng dawt a, kan hawi phei chu kal lama ka tukhuma min beng sawk tu hmeichhia ngei mai kha Lalawmpui min hre tawh na nge? A hmel ka en a, hriat chu sawi loh ka hmuh ve chhun chu hmel chawhnu zet mai. A han nui ve te chu a ha hmai tak a nge tiin a dum thut leh nghal. A la khem zui. Hetiang hmeichhia hi hriat pawh ka la hre ngai reng reng lo. Hmel hriat atan pawh ka duh lo. Min rawn beng leh dawt a, Lalawmpui, middle school kan kal ho thin kha a rawn ti. Chutah ka harh chhuak zawk mai. Middle school kan kal laia park i bali ngei mai. Kan principal pawh dah nil thak thei. Inhnialah kher kher chuan tuman an hneh ngai lo. E, park i bal nang maw? tih pah chuan ka beng ve a, ring zet mai hian, Aw ni e, min hre lo der vel a, tih pah chuan min rawn beng leh chawrh. Min en thup a, ka zak ngei mai. Hmelchhia dang ka neih loh avang chuan Pari nen chuan kan inkawm chawt a, inngaizawng amaw min la ti zui. A ruka lo zahpui ve nak a laiin ani lah chuan, Hetiang ka duh teuh lo mai, ka thianpa mai mai alawm, min la ti khang lang zui a, lung lian tawk lak a vawm thluk tawp hi ka chak thin. Mahse, thian kawm tur ka hmuh ve chhun a ni bawk si. Class a zawhna an zawh te lah hian, Keiman ka hria, tih pah chuan a ding a, dik lo deuh hian a chhang ziah lehnghal. A awrawl a ring em em bawk si. A tawng duh bawk a, reilote chhungin thian tam tak a nei hman. A thaw vengin ngaihtuah a nei bawk si lo. A hma berah hian min thutpui ziah leh nghal a, class lak lai e ti lo chuan a ke thiah thing zet mai, bal khak zet mai chu ka malah hian a rawn hlang ziah leh nghal a. Ka lo zai dam vak bik lo nen, dah thla rawh tih pah chuan ka phih thla sawk a, I thin chhe si, ka kawm tawh lo tawp mai tur che nia, min la ti ve zui khang lang phei hi chu khawn thluk nghal tawp hi ka chak thin. Mahse, ani chauh chu kawm tur ka neih chhun a ni bawk si. Park-i bali thuhnuaiah chuan ka awm ni ber hian ka hria. Nitin chuan kan inzui a, nitin chuan a bial pahlui chanchin min hrilh ziah leh nghal. Ka rilru te te chuan. Hmu zo ve tak che maw? Tu tak chuan lo duh ve ang che. Khawi lai emaw veng kil kawra tumbu ang deuh deuh, nu leh pa thawh chhuah sa ringa hawi cham ve viau, cheng tam ak lo tih hriat reng reng bak kha va ni suh. Ka ngaihthlak that peih lova, ka ngaihsak loh deuh lah chuan a la thinrim ziah leh nghal a. Hei ham, nitin Park-i Bali story ngaithla tur reng reng hian college ka kal a nih hi. Ni khat chu class a rawn kal lo ve hlauh mai. Mahni te chuan tlar hmasa berah ka thu a, hrehawm ka ti ve deuh. Mipa pakhat hi a rawn kal phei a, a hair style pawh nalh ve pangai. A dress lah mi hausa fa tih hriat tak. Min rawn bia chu ka phu zawk mai. Awi Lalchhian, khawngaihin ka lo thu ve thei ngem? Ka bula thu duh awm ve chhunte pahnih lah chu Parke Bali leh he tuaipa chauh hi maw? Van a duai chuang e. Chhan pawh ka chhang lo, a rawn thu tho va. Min rawn thut hnaih tial tial leh nghal. Min nuih tlawn deuh pah chuan ka kut chu a rawn la tuai, a rawn la tuai zui. Midang chu awm lo se, chawi kan lawp a, chhuatah bin thal tawp a, hnek sawk sawk ka va chak tak. Midang an awm ve thup bawk si. A kut chu ka paihthlak sak a, ka chhuak nghal hmak. Park bali chu nin awm viau mahse a rawn kal loh meuh chuan ka ngai ve deuh. Class la lo chuan nilengin college ah ka awm tluan ve zak a, zanah park bali chu ka call a, naktukah lo kal ngei ngei tuang che, kawm tur ka nei lo. Chutah a aw tial sin zet mai hian, Kha kha ni reng dawn asin, aw ka lo kal ngei ngei tawh ang, Dinpuia min biak dan pawh hrilh tur che ka ngah tawh lutuk, a la ti ham ham zui a. Ka thinrim leh deuh thut, phone chu ka off a, kan ngaihtuah a, a ke ṭhiah ṭhing zet bal zet mai chu ka malpuiah a rawn hlang leh ngei ang a, a bialpa chanchin min sawipui tur chu sawi pahin min han beng leh ngei bawk ang a, Awi Lalpa khua hi var lo hram teh se. Khua lo var a, chaw te ka ei a, ka insiam zo chu ka chhuak nghal a. Ka hma kal mawng dep tak, chutah la kal kak em em zui. En thla zel ila, a ke artui khi bal khak em em nen inla zet hian a la kal ve zui khang lang a, hnung lam a rawn hawi. Lalpa min chhan him hram teh, ka rin ang ngeiin la lawmpui tih pah chuan min lo nghak a. A bialpa chanchin chu min hrilh phei leh nghal char char, chutah bike in an rawn tlan phei. Ring zet mai hian, Chhe lo ve! a hmeichhia zawkin a la ti zui leh nghal. He nu hi chu ka nau ni se ka sawi sa nasa thei ngawt ang. Class kan thleng a, a ngai te bawkin a tawng leh char char. Miss a rawn lut a, a hmasa berah kan thu bawk si. Min dintir a, kan zirlai chu min zawt. Ka hre si lo, ka ngawi reng a. I kal pahnih an dil che mi? Min nuih huk mai. Parke Bali a zawt ve leh. Eng thei nge kan sawi lai mek kha? Ring zet confi tawk hian, Miss Grape! I chhe grape a nih chu. Min nuih huk a, a lawm lawmah a la tang zui. Miss pawn tih ngaihna a hre lo. Min thut tir tawp. Thut pah chuan ring zet hian a la vawih zui a. Min en deuh thup mai, min ben pah chuan, La lawmpui i zak lo ka ti! a la ti ham ham zui. Mi chuan keimah maw min ti vek. Parke Bali hi chuan min va han hnehsawh thei tak em! Parke Bali nen pawh kum thum dawn kan lo inzui ve ta reng mai. Kum thum chhung chu nitin a bialpa chanchin ka ngaithla a, a hran theuh a la sawi ziah lehnghal. Sawi tur hi zanah a ngaihtuah lawk vek thin aniang ka ti rum rum. End semester exam a lo ni ta reng mai. Pari nen chuan kan thu dun a, rin ai tak chuan a lo thiam. Nizan lamah phone call in a bialpa chanchin min hrilh tlei var deuh thaw a, lehkha pawh ka zir hman lo. Mahse ani chuan a chhang par par mai, a chhang zo ta maw tihah chuan a chhang zo ta maw tihah chuan min ziah sak ve vek. Ka lawm rilru viau a, nitin a kibal min tah vang leh a bialpa chanchin ka ngaihthlak man chu ka hmu ve ta chuan ka hria. Exam kan zo chu lung a leng duh hle, result te a chhuak a, second ah ka pass ve hram, chu pawh park e bali vang, ani chu distinction ah a pass a, tun thleng hian mak ka la ti, class a tawng reng thin, thawveng em em kha lehkha a thiam thei phian si. Kan graduate chhuah hnu atanga kum khat hnuah reunion kan nei a. Kei pawh ka kal ve. Ka thleng chiah chu min rawn pan hian hmeichhe sam ngil sei hnap mai, hmai sin rat mai chuan min rawn pan a, ka meng laf nghal pawp pawp, min rawn beng chawrh, Lalawmpui! Awi ka nu, par ke bali bawk chu, mahse a ke bal tak, ke artui khi nasa em em pawh a no sup tawh a, a hmel pawh a zia ve reng, ralkhat atang phei chuan ka lo star ru hman. Mahse a ziah la thlak thei lo. Nizanah maw Dinpuia min rawn be leh a, Awi Lalpa, reunion ah pawh Pari thusawi chu ka ngaithla ni leng zak a, Pari hian a mizia hi a thlak thei ngai dawn lo a nih hi. Mahse khang hun ngaihtuah let kha chuan Pari hian min va tihlim thei tak em, Pari hi ka thian tha ber chu a lo nih hi, a tawp ta.